Tuna thlalak a lawng kan hmuh lai mek hi RMS Queen Elizabeth-i lawng niin indo hma kum sangha zakua 45 kha chuan sangha manna lawngah an hmang thin a. Mahse, indopui pahnihna a thlen tak avang khan he lawng hi an ram sipaite tan chuan an hmang zui ta a ni. Indopui a zawh hnu khan an sipaite chu he he lawng hmang hian hruai hawiin vawi engemaw zat an kal tawn reng a. Hetah hian sipai singkhat sanga chuang an chuang a, he thil hi America sipai kir lehna ropui ber niin an sawi hial a ni. A hmingah chuan chhandamna lawng tiin Heta sipai chuangte hian an rin loh taka thi lo a ruanga an haw kir leh thei chu an lawmin an chauhna leh an rilru hahna zawng zawng chu sutkian huai ang mai hian an inhria a. New York khawpui lo lang leh Liberty of Statue lo lang ut mai te chuan an lung chu a ti chhe hial zawk a. Europe khawpui leh Pacific tuisen nguai atanga lo kir leh ta chu lawmin a au nasa hle a ni.